ole tuna chuan hei actual size hi control 1 kan metanga actual size ani ta chuan hen tul hmang hian choi kual theia hen tuling click nga dikhat kan choi kual theia mouse mangin ti chuan tuna kan zir tur hi bullet numbering le step setting ani don ni masa pera chun type text kan type masa pera nga text kan type anga tep voi khat met zerin voi khat kan met zer anga kan chua thu kan chua tep voi khat kan meta thu kan chul le anga tep voi khat kan met le anga thu kan chul le anga chuan tep setting a chuan voi khat che tep kha kan mang don di hian voi khat che tep kan manga keyboard a tep kha voi khat che kan manga di hian space chete then chuin ang lauta age pakhi chuan a hnuai kan kal le anga thu kan chul le anga voi khat zel kan metanga chunga voi khat kan meta hnuai a po voi khat kan met zel anga chutiang ani ro chuan voi ni te kan lo me chun kina tep setting huna khan a boi chuar don a boi bik don da voi ni I me chuan a chunga mi le hnuai min zone tu kha in zone lo pha thei awang khan tuna hi chuan ten tep setting voi khat theu kan meta a in hlat dana hi in ang vek lo ma sina kina kan adjust don awangin chumi adjust don awang chuan voi khat chau me tur ani voi khat kan tepa tingan chu phei je langa thu hi chu phei nuwa kan copy anga chuan hian bullets and numbering kan zir tel bok anga copy paste anga control C kan copy nga control C kan metanga chuan noya hian control V kan tianga kan paste anga chuan tian kan paste ta mun nia lawm ta ni chuan ta hian bullets and tep setting nianga ei kan copy anga hnuai hian kan copy paste lenga chuan ta hian chung hi bullets and tep setting ani hnuai hi chu numbers and tep setting ani don ani hei hi kan select vek ta chuda chuan utilities plugins bullets and numbering a kan kal don ani chuan mi kan kala chuan edit ta kan kalanga chuan ta hian fonts te hi kan thlang thei ani fonts sang lai hian enge bullets tur ma tur hi kan du kan thlang theia kan thlanga chu kan okay me nga dikhana lo om che ta ni chu hi bullets kan ti chu ni ta ni numbering man dana pog utilities sa plugins sa bullets and numbering kan kal le don ta ni utilities sa plugins sa mo chuan bullets and numbering a numbers kan click nga chuan ta hian kan set don ta ni tu le ai number sang om ta chuda chuan kan du kha kan thlang theia hian ni du khai thlanga okay mei don ni tikan bullets and numbering chulang ni ta ni chung hi bullets ania noi hi numbers kan pe dikhan chuan ting kan select ko langa chuan tep set dana hian type a indent teps ani emo control I kan met theita ni chuan ei right tep ania hi left tep hala hian left tep right tep decimal tep center tep lawm ta ni dinglam in roll na te veilam in roll na te align roll na te point in roll na te kha lawm ta control I kan me in hei hemi hi lo lang ta ni tep set na tur hi indent tep si lo lang ta chuan indent tep si ruler lo lang ta ni chumi ruler a chuan kan du dan na tiang kan click anga ti hian kan apply zel khan om na mun tura khan lo om zel don ani tep voi khat kan me awang khan hemi hi tep setting ani ang khan ai kar hlat dan tur kha ti hian kan da don ta ni ti khan hian kan du na la hian kan click thei me nga ti hian helai hian right ting lampang te vei lampang in rual tur te ding lampang in rual tur te
alai in rual tur te khana set thei ta ni chuan hetan kan click anga chu hemi kan click a khan ti kan apply zel thei ta ni chu kan click anga heta hian in tips a hian kan du na lai kha kan va ti le thei ta ni chuan ta hian ka tip setting le indent bullets and numbering te chu alo ni ta kan we khat tip chu dikhan nei hlat dana kha alo lang chi ge mi ta ni dikhan tip setting chu lo ni ta fill file te dikhan hei ama sabera hian veilam pangin ruala oma da veilam pang adata hian mi pa ti vel hi dinglam pangin ruala somthum panga ti vel hi hei no in rual ta chuan ta hian decimal tep kha awma wang khan decimal tep point in rual tur kha kanan tha le chinanga hian point kha in rual vek mai don ni control I motai pa indent tips emo khan kalme ngati khan kan click point khalawin rual sel ta ni dikhan decimal tep pa khachon mo point khalawin ruala dikhan pokan ti le dikhan point khalawin rual sel ta ni decimal tep pa chon control I shortcut key ka control I ka hela yen veilam box a hin kanan select put ta chon kanan click a khan lo fill file thup mai ni hei tep setting chu ni a chuan ta kan select lenga tai pa indent tip sa kal lenga emo control I kan ti to kha a shortcut kha control I ania kan set nga yang kan click phe om na tur zone tur ang in khat moi tok tur ang kan han click phe a chuan a veilam pang le ding lam pang in rual anga alai in rual don ye khalai kha ki manin kan du dan khan kan set thei mai don ta ni lai hian chu wang chuan ti khan lo fill file kan apply kan okay nga kan fill file de win lo don ta chuan noi point chut chun zom don ta le mi kan continue chuan a zone a zel hin lo thlap don ti na kha lo ni tareng mai ni chuan tip setting hi poimo a chuan chuan nei tip setting bullets and numbering le tip setting ani bullets and tip setting le numbers and tip setting chu ani a tip set nuwa alan dan chu heti hi lo ni mai ta ni fill file thu me tip setting a chuan anhoi chu chun zum hian ti khan anhoi a zone ze la lo don lo ze la ni chuan kan remove le don chuan ti hian kan undo le don chuan anga ya bokan bullets and numbering a kan kal lenga nangan remove anga chuan bullets khati khan kan remove le mai thei ta ni hi bo numbers bo kan remove theya chuan remove na tur hi dian arang deuh point lo ti mai the machine lo post anga lo enanga tianga chuan video chu post theya kawang khan forward thei boka chuwang chuan en non thei wang khan rang deuh pon lo ni sela lampanga chun har sanam lo tura ngai la control I me embo tai pa indent tip san kal khan ti khan lo eng lo mai ta lo fill mai ta ti khan ei po hi tai pa indent tip san kal nga chuan mi kan set to hi kan adjust le theya mi kan set to hi adjust le turin ten kan click anga ma hi kan click a chuan heta hian kan click a tian he la hian kan adjust thei ni chu helen kan click a hela hian kan lo adjust kan click ti khan click a ti khan kan put kan nuk thei poka mouse mang hian click anga hela hian
về làm in roll ding làm in roll kan duang kan set thei mai don ni lai hi kan click anga point na che kan click anga chunga ka heta hian về làm in roll ro se ding làm in roll ro se la in roll ro se kan ti thei da kha tab setting chu ni ta poi mo na le file file je chu kan revek ka to ro se